he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka Naupang Thawnthu chi hrang hrang i namdang Naupang Thawnthu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lome Arabian Nights Thawnthu lel FAPA CAMARALZAMAN le LAL FANU BADOURA te zin kong achun zomna lel pa ngei po chuan thilom dan chu chin fel tum na lel FANU chu a thil soya chuan a tang tlat mai si a thu sei chu adik nge ni ti chiang turin akuta zungbun chu a entira lel pa chuan eng thil nge thleng ti po ngei tua ngei na shelo ma se to pa chuan a FANU chu a le dera angai ta hiala in hial boy relo chuan a FANU chu ama enkol tu tur pakhat chau tein a kong khar chu uluk taka veng turin atita a chuta a council ma chuan a FANU din hun te hrilin lel FANU hi inti dam thei chuan ati dam thei tu chu pasala ka nei tiranga chubi chu ka ro lo atwa tan ka da bokang a han tia chungzinga an upa pakhat chuan lel FANU leno pang takle mel tha em mai chu nupuya neya chu lel ram ro pui tak maya ro rel tu han ni chu achak em maya lel hena chuan a doi thiam thil hmanga ati thei tur thu hrila lel pa chuan iti chu lom takin ka phalsak ache ma se phut pakhat ka neyang i lo hlo tling lo ani chuan inuni chan ve thungang a han tia chu pa chuan chu tiang remro dan ang chu a rem ti ta a ti chuan lel pa chuan a FANU mai lo khu tlat hena chuan a hruai ta a FANU chuan lel pa min thong hle mai he tianga ka ma mel hriat lo te ron hruai mai ni lo tia lel pa chuan chu tin mak lo ti ngot su ani hian nang hi nupui ta na mindil ani a han tia nang hi nupui tan mindil ani a han tia lel FANU chuan kalal pa ani hi a ma a min pek a zungbun po ka bun sak kha ani hleinem hei hi ka soi min phal sakte midang tu ma ka nei thei lawang alo tia chu pa chuan lel FANU chu omze nei lova alo rak chiam arin te reng nen pa ngai takle omze nei taka alo tong thlap awang chuan ti dam mai chu a thei donin a in hret alova lel pa ma chuan alu chu kunin ati mai turin a in peta a lel chu alung oi lo hle a alu chu a tan tir ta ngala hei hi lel FANU nupui ta na ron betu te tam tak zinga na chan hmasa ber alo ni ta ni chu tianga thila kalvel neu lai hian lel FANU enkol tu FAPA marzawan chu azin kwal vel na tangin alo ho a ram tam taka kal to in thil tam takte azir to boka chungzinga chuan arsi chanchin te po azir tel ani alo ho tanga anu in alo hrilh masak ber chu lel FANU chanchin lungai thak tak chu ania ani chu unaw nu farnu anga a en ania marzawan chuan lel pa hriat lovin lel FANU chu a hmuh theih dan tur arua hman sak thei lo chu anu a han zawta mun taka ngei tua hnu chuan anu chuan mitil re lel FANU veng tu chu marzawan a lo kal huna harsat na lo siam sak lo turin a hmin thei ta a lel FANU chuan unaw pa nutra anga a en marzawana alo hmuh chuan alom hle maya enge mo an soi hnu chuan lel FANU chuan tan tir ani chan te chu a hril ta veka marzawan chuan uluk takin alo ngai thlak saka a soi zo hnu chuan marzawan chuan lel FANU i thumin hrilang hi thil thlen dan ani chuan inom na turin thil ti ka hrelo wang do thei takin lo hak le hri phut ro ramdanga kan jin kwal le photanga kalo le thu i hriat meu chuan chumi chanchin i soi chu a om hla to lowang ti hredon nia atia a soi zo chuan hawa atuka chuan zin tur chuan chuak tak ngala marzawan chu khopui atangin khopui danga thlirkar pakhat atangin adanga akal zela akalna pianga mi ten mak tak taka lel FANU BADOURA chanchin an soi chu a hre zela thali hnuah chuan longchol na hmun lian tak le lar tak mai hi a thleng ta a chu hmun hning chu torf ania helai hmun a ve thung chuan lel FANU BADOURA chanchin hre to lovin
lel fapa kamaral zaman a chanchin adam lo thu le a chanchin po lel fanu badora chanchin nen a inzul tak mai chu a hreta a marzavan chu alom hle maya ti chuan lel fapa kamaral zaman a chenna panchuan akal ta ngala chu mun kal tur chuan longa a chuanga tluang taka an kal hnu chuan lal sha zaman a khopui chu a hmu thei ta a ma se an chuan na longin long chol hmun a thlen hma lok chuan lung an tai ta thut maya lal in lal fapa le lal khon bol te lal pa te an chenna atang chuan chu thil thleng chu hmu theia marzavan chu tui thiam takani boka tuya chuan a zuang tha a vaukam lom chu a hleuh kai ta a en tin tin a molal in bul vaukam chu a hleuh thleng hlola chulai hnara lo omte chuan an lo puya a thawm hnaw thla na tur ten lo pe boka lal khon bol bula chuan an ron hruai ta a lal khon bol chuan chu tlangwal hoi her zangwa te atong vel dan a fin hmel zia wang chuan a ngai ven zong tak mai ni in a hria a azin kwal na hmun tam tak atanga fin na te hreta ni hian a hmu boka ti chuan a hnen a kan lal fapa chunga thil thleng hi hei hun engemaw chen chu ani ta a engemaw ati dam dan thuruk te hi han nei hlo laka ti mange atia marzavan chuan anat dan te an hril fia chuan ati dam thei a be sei thu hrila khon bol chuan lel fapa chunga thil thleng zong zong te chu a hril ta veka lel fapa chanchin a hriat chuan marzavan chu rukin a hlim khop mai a lel fanu badora i dam lo na chan chu hre chuak ta in a in hria a khon bol hnenah chuan engmah sawi lo na a lel fapa chu hmuh tir turin a ngen ta a lal in chhunga luh chiah chuan lal fapa a khuma mi chhinga lo om mu ah chuan a ngei tuahna chu a om hal chata a bulah chuan lalpa a lo thua chu pawh ngai sak lo chuan marzavan chuan khai le an vanin ang chiang tak em a ti chuak hlol mai a ani bok taka lal fapa kamaral zaman le lal fanu badora ti chu in an riau na an nei ni chu tong thawm a hriat chuan lal fapa chuan eng thil nge ti hredu chuan zoi tak chung hian a mi ta ron menga chu ti lai tak chu marzavan chuan remchang a hmangin lal fapa chu a han fak vela chu ta alo ro man lok ang chuan lalpa le khon bol hriat thiam chia si lo ma se lal fapa in engemaw a hriat bel du anei ti a hriat thiam tur zawng chuan a tong vela chu ta lal fapa chuan a pa hnena ami khwal marzavan chu a fala biak a du thu a hril ta a lalpa la chuan a fapa in engemaw ngei ven thar a hmuah ngain a lo lawm hle mai a an chhuah san vele chuan marzavan chuan lal fanu badora i torna te a hrila nang chau hian a torna chu i tih dam sak thei karin tlat ani ma se chumi hma chuan kan jin kong tur a thui na sa sia i in tih chak vat vat phota ngai ni ti in a hril ngala chu chuan lal fapa din hmun chu a thlak zot mai a chu a be seina chuan a ti hlim boka ka tho thei to ang ti in na khum atanga lo tho chuakin a han in chei ta a marzavan le a fapa in kom hnuwa thil om dan chuan lalpa chu ati lawm hle mai a a fapa lo tha chuak chu lawm tur ani ti in thu a chhuah ta hiala rei pawh ni lovin lal fapa chu a lo tha le ta vara ngai a lo aw le thei ta chu ta ani ti chuan marzavan chu ko hranga turah chuan i thu tiam te kha a hun to in ka hria kalal fanu du tak chu hmuh thuai ka duh taw ni ka hmu chak tawh lutuk hi ka dam lo le mai dawnin ka in hre hial ani boina pakhat awm chu ka pa min kei tuah lutuk mai hi ania i hmuang hian ka tel lova awm chu a thei hmel lo hle mai a han tia marzavan chuan lal fapa chu ka lo ngei tuah vek taw lawm chuwang chuan ti dan tur ka lo ngei tu ang chuan chu tianga ti chu a thabirin ka hria ka lo kal atang hian pawh nei la chuak mia lovin ka hre boka sapel turin keimah nen ni hnih ni thum chhuah lalpa hnenah dila a phal hunah i tan le ka tan sakawr tha tak pahnih buat sei tirla a bak chu ka kuta dang che a tia a tukah chuan remchang a hmuh ve le lal fapa chuan lalpa chu chhuah dil ta a lal chuan a lo phal ngal vara ma se phut let a nei a chu lal fapa chu a lo dam lo rei to ve em awangin a lo chak vak si lova ala chak vak si lova ni khat chauh chhuah phal ta ani a tukah chuan marzaman le lal fapa kamaral zaman te chu midang pahnih an sakawr tur rot kai te nen chuan an chhuak ta a sapel tur chuan an chhuaka ma se an thei anga hla chuan an kala zan lo ni chuan khwal bukah kalin
chuta chuan zan ria te ein zan lai thleng chu an muta marzaban chuan midang ti har lovin lal fapa chu kai thowa a kor chung hak lai chu peturin a dila kor dang an ken chu haturin a thingala sakor pakhata chuangin pakhat chu marzaban chu chuan a kai boka khualo war chuan ramhnuaya kongpeng thuam pali omna lai hi an thleng ta chulai hmuna chuan lal fapa chu lohak turin marzaban chuan a tia ani chuan kongpeng pakhat chu zo in sakor lal fapa chuan a chu a kaya thingmun pik a thlen ve le sakor khong chu zain a that ta lal fapa kor chung chu thisena chuan a chia lo let le lal fapa kor chung thisen kai chu kongpeng thuama chuan a the thla a thil ti dana wang chuan lal fapa CAMARALZAMAN chuan engthil nge ti a zota marzavan chuan anjin kong tura kalzel thei tur chuan chu tianga an ti chu angai thu tele heti hian an ron zon to lo tur thu te lal fapa chu thi to a an ngai mei tur thu te chu a han thrila ipa chu I thi to ti a hriat huna a sun zia tur te chu nasa tak aniang ma sei le huna a hlim dan tur chu a ro pui le zwal don ani ati zoma ti chuan lal fapa le azin pui pa chu an kal zela tuia te le khomwala te chuan an kala an kalkonga an muan lo nan le harsatna sut kian nan ti in poisa tam tak an pai boka atopa chuan chena khopui an thleng ta hlola anjin ha te om ha dam hasak phot tu ngai hria in khwalbuk nuam taka ni thum lai an cham ta a heti lai hian marzavan chuan lal fapa hak turin arsilam chanchin zirmi te kor ang chu alo ngei tu saka ti chuan van tlang in bolna hmun an kala chumi hnuwa lal fapa chu arsi zirmi te kor chu hak tirin lal in lam chu apan pui ta a chuta chuan marzavan chuan lal fapa chu kalsanin anu lal fanu enkol tu hnen a thuron la turin akal ta a chuti lai chuan lal fapa chu marzavan ti dan tura hril ang chuan lal in chu panin a gate bula chuan oring takin ke hi arsilam chhuimi kania chain lal ro pui fanu nel fanu BADOURA ama tidam theitu chu pasala anei tur thu hria tidam tura local kani ka hlo tren chuan lal fanu chu kaneyanga ka hlo cham ero chuan kanun na chu ka chan mayang ati lawa tuina mo an nu na thapa lal fanu ti daman tum thinna a thlen ngai to lo na po a rei to a relo te mi pui te chuan lal fapa chu an ron hual to wa chu tlangwal la chu ala no pan hmelin a hmela chu a tha em mai si alan dan la chu minaran mai nin an ring si lova an lo khongai hlom em mai a then chuan kapu enge ngei tu a enga tinge thi tura iron in lan ni kho chunga lutar I mu zo zai te khan I thil ti tum hi ati chi lo ani ti a hria tir lo chem ni hei thil tum hi a tlai hma nge hian ban san vat vat ro an ron tia ma selal fapa chuan a rel ru chu thak hau lovin mi lo pung khom te hlo thon pui ang tak chuan a soi ngai soi chuan a au le thina thi nge atum ani hi ban te khian a chunga za ngai na lan tir mol ro se an lo tia CAMARALZAMAN chu avoi thum nan a han au le a topa chuan lal khon bol min chu lo chuakin lal fapa chu a ron hruai ta ti chuan lal pa hnena an hruaya lal pa in lo hmu chuan chu tlangwal hoi herpo zom tak mai chuan a ril ru chu a ti hrom riau mai a achunga thil lo thleng mai tur te angai to phei chuan a in ngei to thale turin a lo ti hiala ma se CAMARALZAMAN chuan atum chu hlen ngei a du thuin a chang tak mai si a topa chuan lal pa chuan mitil re pakhat chu lal fanu hnen a hruai turin a ti ta a chu mitil re chuan lal fapa chu a hruaya lal fapa chuan a zui deuh hlok a a topa chuan hol zau tak mai lal fanu pindan lu na bula chuan a hruai thleng ta a chuta CAMARALZAMAN chuan le min han hril te lal fanu chu a bul nge ka ti dam don nge heta ama po hmulovin ti in a han zota mitil re chuan chu tlangwal a ring lo reuh chu tlangwal chu a ring lo reuh mai le ngala chu tianga a zota ka chuan a hnena chuan iti dam thei tak tak ani chuan iti dan tur chu a poimo ber lo ve hming than dan tur chu angai rang thawang chu a han tia lal fapa chuan chu ti ni chuan lal fanu chu ka hmu chak viau to mai la kom na tang po hian ati dam thei mai ang ka thil ti thena hi oi tura ka siam che angai ani tiril ru chung chuan a thil zian hman rual chu la chuakin heti hian a han ziak ta a
lel fanu du om nangma hmangai ta em tu kamaral zaman hian a theihmel ngai lo che a himu thil lai duam tak a hmu khan a thinlung a pe tawh che sin khati lai khan hlim taka a kom theina tur che kha a thei si lo awang khan a hmangai zia che lan tir nan a zung bun pe che in a aya i zung bun kha ala chu hei le kha nen a pek le che hi zung bun kha i pelet le ni chuan minung zinga chuan a hlim ber ani hialang ani lo poin hlim takin a thimai ange a chan chu hmangai na awangin a thi dawn sia tuna hian i chhana nghakin i pindan pawna a awme ti hi aziaka uluk takin zungbun chu mitil re hmu lo lain a thum tel boka ti chuan mitil re hna hei hi ipi chu va pela ipe khuna po alo dam ngal theilo ani chuan helai hmuna hian dan lo anga lo kalang hian min pu to mai don nia atia mitil re chuan lekha chu kengin lal fanu pindana chuan a keng luta lal fanu hnera chuan kapi ar silam zirmi mi pakhat alo kala ani chuan he lekha hi ichiara a chhunga mi hi i hmu chuan idam ngal tur thua soya a han tia lal fanu chuan la in chauhmel tak chuan han honga ma se a zungbun a hmu rual chuan lekha po chiar mang lo chuan a tho thuta man hmu takin a pindana tang chuan alo tlan chuaka lal fanu le lal fapa te anin hmu chuan anin hrenghal a hlim taka in ko in engtin nge hun rei tak hnuwa anin hmu chau mai le ti tian soi duna chuti lai chuan lal fanu en kol tu chuan pindan chhunga chuan alu tir dun ta a lal fanu chuan zungbun chu lal fapa kamaral zaman hena chuan a pelet le a hei hi lalet le ro zungbun hi chu kadam chhunga ka bun katung tlatani a han tia chuti lai ve thung chuan mitil re pa chu man ho takin lalpa hnena chuan kalin a hnena lalpa doctor tele ar silam zirmi te kha chu an kak ve mai ani hepa ve thung hi chuan kan lal fanu chu a hmu hma hovin a tidama sin ti in lal hnena chuan engkim a hril ta veka lalpa lom lutuk chu lal fanu omna ina kal ngalin a kwa hnuwa chuan a fanu kut chu lain lal fapa kuta chuan a da a hnena mi khwalpa ka thutiam chu ka hlene ka fanu hi inupui tan ka pe che tu po lo ni la ma se ka ring swal viau ni lo chuan ilan dan ngut ai chuan idin hun hi asang zokin ka hria atia nel fapa chuan lom thu te chu moi hnai le zong taka soi hnuin lalpa kani na chungchanga chuan i ring dik che ar silam zirmi kani lova kati turte minrin theina na insiam danglang mai kani zoka ke hilal fapa kania kaming chu kamaral zaman ania kapa chu khalidan fa te ti thliar kar tam takalar sha zaman ania ti na chanchin zong le lal fanu aton dan chanchin maksak le dangdai tak baka a hmu masak per tanga lal fanu BADOURA hmangai tak zia te chu a hril ngal boka a soizo chuan lalpa chuan amak ro pui nge mai he thil hi chu theinghel bo mai chi ani lo top mai karama ka thil poimo da na zia ka da ngei turani muntina zia ka the dar bok turani ang han tia ani nei na chu atuka hlim takin an lom ta ngala marzawan chu thenghil ani lo ko da chuan na poimo takan pe a kaisan tir zel po an tiam ani lal fanu le lal fapa po an hlim hle a an pahnia hlim takan om lai chuan thla te chu lo ral zung maya zan kha chu lal fapa kamaral zaman chuan mumanga neya amumanga chuan pa chu thilek lekin a hmuwa apa chuan ka fapa ka hmangai em chuan min thla thlam ta sia ka thi pha don ta ni hi alo tia lal fapa chu na sa taka rumin alo har ta a rum thoma anu pui chu lo harin eng thil nge thleng ti han zota lal fapa chuan a tuna takhi chuan ka pa chu a thi to mai the ni ti in amumang chu a hrila lal fanu chuan engwak ma in a chhang lova ma se tu ka chuan lal hnela akala lalpa thil dil du che ka nei ni he ka dil tur che ka pasal min ti tira ngai lo hra mang che chuan ka dil du che chu ke le ka pasal hi ka pasala pa lal sha zamana hnena kalmin phal sakro atita a thil dil chuan lalpa chu atilung ngai hle maya a fanu ne na in then chu azuam lo hle ani ma se thil dil chu thil om tak ani boxi an kal chu phal sakta a ma se thil pakhat phut let aneya chu an vakal na tur lal sha zaman hena chuan kum khat chau an vacham tur aniang chumi hnuah chuan an nu pain ain angin lalram pahnih te chu an tlaw ton thin tur aniang
chu chan chin lom tak chu lal fanu chuan a pasal a hrila anu pui chungah chuan a lo lom nge mai ti chuan kong thui tak an jin na tur atan chuan an in buat sei tak hala engkim pe felani hnu chuan an chuak ta a lalpa nge chuan thui tak thla pa in a zui ve a kalsan le don chuan lal fa pahnena a fanu chu a kuta a hlan thu le him taka lo le le turin a cha thakhat don kal hnu chuan mun pakhat thing chi hrang hrang lian tak tak lo din thulh na mun le a hlim pawh nuam tak awmna hi an thleng ta a alum em bawk si awangin CAMARALZAMAN chuan chulai hmuna puanin kaih mai chu a rawt ta a aduang chuan chulai hmunah chuan puan in chu an kaih ta a lal fanu chu a puan ina a luh chuan lal fapa ve thung chuan ti le zel turte soin thu a lo pe a lal fanu chuan a kawng hren chu phelin a sirah chuan a dah a mahni chawa awm a duh thu a sawi hnu chuan muzalin a lo mu hil ta a an game chu an enkual vela engkim tha veka hriat hnu chuan lal fapa chu puan in ah chuan a lut ve ta a lal fanu tui taka lo mu hil a hmuh chuan ngawi rengin a bulah a han thu a a bul vel a melh kual vel pah chuan lal fanu kawng hren chuan a mit a lat a deuh a chu kawng hren chu lain an en chiang vela lunghlua a chei ani tih a hmu a chutah kawng hrenah vek chuan thil dahna tur te reuh te in thui tel chu a hmu le a enge a chhung a awm ang tih hriat chu a chak tar yaw mai a han hmeh chuan a sak viau mai bawk si tichuan a hawng ta a chhungah chuan lungmawi sen dang mak tak taka ker kual vel chu lo awm a he lungmawi hi thil hlu tak chu a ni ngei ang ni lo se ka nupui hian hetiang taka uluk hian a pai awm si lova a ti ril ro a ani na taka chuan chu thil chu talisman chaina lalnuin a fanu a pek ni in a kol chhung chu a hlim rangang tia a pek ani a lal fapa chuan enchian le zwala du wangin puanin kawngkalama chuan a keng phei a chutah dingin a kut pha a ken chu a han phar a voile khata sava pakhat hi ron thlawk phut a chu talisman chu a hmui chuan a ron la a thlawpui ta deih mai han ngei tuama te a nupuin uluk taka ken thin chutia savai na ron la bo ta mai a hmua lal fapa mang an zia tur mai chu tichuan sava chuan fit thum vel a hla a thlawpui a leia chuan a tumpui a lal fapa chuan a thlau mai beisin a vapana mahse hnai dawn ve leh sava chu a tawlh hle le a chutia an in ve lai chuan sava chuan chu lung chu lungmawi chu a dawlh ta thut a hlang reng takah chuan a thlawk ta mai a lal fapa chuan vom hlum mai a tum ta a mahse tumna sat pawh leh sava chu a thlawk hla leh zuala hetianga a buai lai hian hun chu a lo kal zela di lenga a kal zel hnu chuan tlang pakhat hi an thleng ta hlawl mai a zan a lo ni chuan chu sava ha ve tawh tak chu thingkung sang tak a him nge na turah chuan hah chawl turin a fut a daih mai a lal fapa chuan lak let a tum dan chuan awmzia a nei lo ani tih hriain an kem lamah chuan let leh mai tur emawni tiin a ngei tawh a mahse engti nge ka let leh thei ang tlangah hian ka chhuk dawn nge ka chho zawk ang thimah hi chuan ka bo ngei dawn sia la chaw lo pawh ni la tiin a in ngei tuah le a a ril atramin a tui a hal tawh hle mai a chawin a mut te lo chhuak bawk nen chu thingkung bulah chuan a mu hil ta a tukah chuan CAMARALZAMAN chu sava harh hma chuan a thowa sava lo hara a thlaw leh chuan a zui tran leh ta a hma niang bawk chuan a van nei lem lo hle mai a theih chang changin hnim leh thei a hmuh chuan chawlin a ei thin bawk a hetiang hian ni sawm lai chu lo ral ta mai a ni leng lengin sava chu zui a zanah sava riahna thingkung bulah a mu leh mai thin a ani sawm pakhatna chuan sava leh lal fapa chuan khawpui lian tak mai an thleng ta hlawl mai a chu khawpui luh dawna bang sang an hungna an thlen dawn ve leh chuan sava chu sang taka thlawk a hmuh phak lova a thlawk bo ta deih mai a lal fapa CAMARALZAMAN tan chuan a nupui lal fanu BADOURA talisman chu hmuh let leh ngaihna a awm hmel te lo khawp mai a chutah zet chuan a mang ang tak zet ta ni hoi pawh hoi chhaw lovin khawpui chhung chu a lut ta a chu khawpui chu tuipui kama awm niin lawngchawlh hmun tha tak mai hi awm a kawtthlerah chuan kalna tur bik pawh hrelovin a kal a tawpah lawngchawlhna bula a kal lai chuan huan pakhat luhna kawng lo in hawngah hian a lut ta ngut mai a huan pu tar ve tawh tak hna lo thawk mek chu a lo hoi chhuak a mikhual a in chei dan atang chuan musalman ani tih a hriat ngal mai a hmuh chuan
kong khar chu khar ngal turin atia kamaral zaman chuan a hril ang chuan a khara chuti pa chuan a chan a zawt ngal boka huan pu chuan a chan chu mi khwali ni ti ka hria a musulmani ni ti ka hre thei boka he khopui hi mi zong he khopui mi zong zong te hi milem bia an nia helai hmun kher kherai local hi chu thil mak ani hi hmun him iron hmu hi iwan nei hle mai alo tia kamaral zaman chuan chu putar hner chuan lom thu te soi a han tuma ma se putar chuan lom thu lampang chu nakina ni ro se i chawi ni ril tram tawng lo lut la eila i chawl ha dam don nia ti in a in tia chuan a hruai luta lalfapa chuan ei tur ei zo chuan putar chuan a chanchin te chu zawt ta ani chuan thup nei haul avin a hrilpa chuan apa omna rama kaldan tur kong hnai ber te zawt in chulam pan zawk mai ka duh chan chu lalfanu omna lam pan don ta ila ni som pakhat lai liam to sia engtin nge a omna chu ka zon hmu theiang chu lova alo thi to hiam mai the sin atia chu tianga a han ngei to ta ka chuan a tap ta pur maya huan pu chuan kamaral zaman hena chuan aparam kal tur chuan khobwala tang chuan kum khat vel lai kal ania ma se ebony thliar kar thlennan akong hnai tak chu longa kal ani thu le chu ta tang chuan khaleden fa te thliar kar chu pan a har sa to lo ani ti te a hrila chu ebony thliar kar pan long chu kum khata vai khat a chuak thin ani ti te a hril pa chuan a hma deuh kha chuan lo thleng ta la chuan long chuak ta khan i chuang man tur ania tuna chuan kum khati nga ngai don ta ni chuti chunga ka inai i khosa ve du ni chuan ka phal lu tukania a han ti zoma nilfapa chuan omna tur a hmu chu van nei in ti hle a putar somna po lom takin a poma chuna huana na thokin zana anupui du tak chu ngei to le in hriom ti takin a thole hal hal thina lalfanu BADOURA chanchin kha lo en vele taila zinga alo har vele chuan abula lalfapa om lo ti a han hmu chuan a ngaina hre lo hle a ama enkol tu hmeichhia te chu kovin a pasal kalna an hria lo te a han zawta ani chuan puan ina a lo lut lai an hmu thu le a chuak lam an hmu lo thu an lo hril lai chuan BADOURA chuan a kong hren chu lain a ibruk ter te chu han honga talisman chu om lo ti a hreta a pasal chuan a la ni a ringa a ron keng le thoi meang tiril ruwa tlai ani thleng chuan nghak hlel takin a lo let le hun tur chu a lo nghaka chuti takarei chu engwanga thang nge mo ni ti te ngei to a zana lo ni chuan amang ang tak zet to a talisman chu a in ker kwal dan ti den lam chuan a han soi chhevela chuti khoparil ruha chuan omma sela a ngei to na fim chu a hlo chuang lo ti chuan kong hmang pa ngai lo tak mai a ngei to chuak ta waisen ngai hle don ma se ti ngei chu atum ta ni lalfapa kamaral zamana om lo thu chu lalfanu le ama enkol tu hmeichhia te chu chuan an hria a chan chu chuti lai zong chuan midang te chu an puan in threwa tui taka an mu thil lai ani wangani thil kaldan an hriat chuan phatsan tu te an lo omang ti an hlo awangin engpo lo thleng se a hmeichhia te chu engma soi lo turin a hrila ti chuan a pasal thawmhnaw te chu a in bela soito angin a pasal nen chuan an in ang boka a pasal thawmhnaw hak chuan hriat hran har takani chutia en siam danglam hnu chuan lalfapa anga kalin thu a han pe tan ta a an kem te chu chhuasanin kalchhun zom le tur ani thu a han puanga tu mai nan hre hrang chuang lo ani meiche pakhat chu a chuan na tur bawma chuan a chuan tira ani chu sakawr chungah chuangin an kal tan ta a hunrei tak chung khawmuala le tuiah te an kal zel hnu chuan ebony thliar kar khawpui an thleng ta a an lal hming chu armanos ania heti lai po hen lalfanu chu lalfapa kamaral zamana angin ala in thuam renga lalpa in longcholna a long lo thlenga chuan a thian hlui le thian that tak papa a chuang tel ti a hriat ve le chuan ama lo tok turin hman hmo takin a lo kala lalfapa le ami hruai te chu alal ina a thlen tir veka chuta chuan nuam sa takin an oma ni thum hnuah chuan ami khwal duat le ngei ven em chuan a zin na chhun zom le a tum thu a soi se ka wang chuan ti hian a var hril ta a lalfapa tuna chuan hei putar kalo ni ta a van duai thlak tak main kalal thu thleng lo tu tur fapa ka nei lova van lamin min du saka wangin fanu pakhat chau min pena a ama chu hmel thaina dum em a
nang anga lal FAPA ro pui hne na chau ka pe phalani ti chuan ka FANU le kalal lukhum te hi inrama chuan hroi tela ti chuan ka hne na omjok tamai cheu chuti lo ni chuan ka ai o tu tur mi thatak ka hmu anga ingain lungmuang takin lal ka ni na tang hian ka chawl thei to ong a han tia lal FANU tan chuan lal pa ro ta chu hriat le ngai thlak po a za thlak hiam zoka ani lal FANU BADOURA ani si insiam danglamin abum ani ti le nupuya anei theilo tur thu chu a eng zok zok po soi hardon mai ni lovin a theilo zok ani a hnial ani chuan lal chuan an chunga ngil neina alan tir chu huatna a thlakin a ti hlum du mai om sia heng zong zong ngei to hnu chuan lal FANU nupuya nei chu arem ti ta a han ngoi le wangwanga a sen deuh tron tron awang chuan lal pa chuan anung chang mawi wang angai hnia mai boka chuta lal FANU chuan lal pa nang me vin i FANU hial nei tlaka min ngai chu katan chuan a hluin a ro pui tak zet mai ka hlut lo te reng nen ma se ka hnial ngam lo ve ma se chu tiang taka kan in zomna kan siam don ani chuan nang le i ro rel pui te hian min pui tiam phot ula ka ti ani a han tia anin nei na tur tul ang te an ti fela atuka in nei tur chuan an ti thluta a chuti lai kara chuan lal FANU chuan a officer te hnena chuan engkim a tha veke ti in le lal FANU BADOURA puin nupui anei chu rem ati thu te a hrila chuti rual chuan ama enkol tu hmeichhia te hnena chuan a thuruk chu engmah soi chhuak lo turin le zep tlap turin a hril boka lalpa armanos chuan a ruang hman dana thil a thlen awang chuan a lawm hle a court a chuan a council ho te chu ko khawm hala chuta a ai o tura a mak pa a ruat thu pawngin a lal thutthlengah chuan a thut tira a tul dan angin lal ni tura thu tiam te an lak tir boka zanah chuan khomi pui te chuan an lal thar chu an lawma muang chang lovin lal FANU haya tel ne force lal pa FANU chu lal ina lal FANU BADOURA omna chuan an ron hruaia khati thleng kha han ni phut ro se